Ole ahmasa in Facebook lama page ka siam thara chuta chuan drama kan ti chhuat thina achang tu nu le chang tu pa ang chi te mil tha le sei deuh deuh ti kha an chan chin kim chang karon chhop chuak thin dona khongai takin mi lo follow ve theu don ya share min pek sak thei phei chuan kalom ve awang link hi comment lama kalo da don ya o engtin ma ka ti lo kha I chung te nge lo tlat anga min nga ya I lom lo ani chuan in nei lo mayang an rani chuan alo ti ta dai mai Ivadang lam to ve a tun lai hi in nei lo lam zela chuan I chuan le alo ti poin inaw kha lom atilia o ani te chu ala pangchang ve a nakina te chuan nangman I control vek thei do na lom in nei lo lam kha chu soi to su chuta kiti mu tur ngei chuan anin mo ta sak mai Daniel po chu alo lom bik chuang lo ma se zizi khan alo khap wata in rot phurin an vai chuan night ka pa chuan an kal diak an rani le Daniel te chu kal sangin nichina anum da na wang khan alung oi vak lo thu Daniel chuan a soi tak na in a thil tum ti chuan op nan chuan engma in ti boy tir adu lo thu in an rani chuan alo chang thung ma se ai na sa deu wangin a rui ta hle a Daniel chuan ai na shwai ho tumlo dewin alwak boy pui reng reng chuan a boy sui zinga an rani lo har chuan engthil thalo ma thleng lo te sha chuan anui ta vur vura Daniel chuan tuk chuan ei turte alo siam fel diam to zanlama zina khan an ho nuwa thil thlen dan te chu lo en zuin Daniel chu alo thona anin mo live video ni an rani chu thui lo te a in tir zewa en thui lo sila adu pui zok chu video chu release nga lovin nakina a hun taka ti chwa tur chuan an da thatari a akortela kha abal vek box si nen Daniel chuan kordang alo cha saklawa a size po alo shedi club yan shen khan lo kholin zanlama I phone I off maksia khongei bodaya alo ti chuan ka phone a thida yalom ka ruibuk nen zisi ina ka kalta ni kha ti ina chang ani te chu a hotlai em kha chu min ring thlele ta ti na em ni nilove ka ngai to wang jok chelom ke po ka rui lu tuka kalo ngai ven thei ta lo che ni ka mangai che an ran ke pon ka mangai chelom yan sheng kanu in min lo khol tlat mai ani phot in nei lambok chu soile atum don ti sha in an rani chuan a be thui pe lo dik tak chuan yan shinga tak tak po hian lem chan reng chuan ning to hle an rani chu nupuya nevat vata an chung ko ro sum le thil ti theina te chen pui thwai thwai chwa du to a an ma ni wanga zana tam tak an ma chhon to zo zai te kha ru let vek an tumani ani nei ni chu thleng ta a zizi po a thian nu troi om tur chuan alo lang vat keti ero chu akor hak chu tu emo in min pe kania in nei na a hak tur ti in alo in soi thei hle thung nang te chuan ke a in thom hno te chu in nei na zia thina lom ma se mi te chuan ke ma tho hi min ngai ven chin ba ka sejia design te iti a an la release lo shem shem Mia house yen an lo siam chuak ve le mai mai ani don kha an rani chuan alo ti du le ka yan shinga pek lo ni in zak dewin ke ti chu a chuak zui nal nal mo chu a nei tu tur hne na a pa chuan a shwaya thataka en kol lo in tiamin yan sheng chuan ren ren in a lutuk I chun zam hian min phuar vel ani bere ti in alo fak ve supa in nei thu tiam an cham don chia big screen ah chuan yan shenga le keti te zanlama anin mo live video kha an lo khek ruk ran to kha an lo play ta thut mai o fatru engtin nge in play ngam zo ti in yan shenga le achung te chu an buai ta loi loi mai kal khom te la chuan mak ti in an lo ni rutet te to buk si an ranin lo beng popin keti in min phia ru ani hi ka rui buk si nen engma ka shelo min shwai ho a thil thleng hi phwa chop vek ani ti in yan shenga chu alo in soi thiam na sa do soi su nangma nge in idua wangin khati khan kan omani kha ti in keti chu lo thin rim ve ta yan shenga nu chuan alo beng ve le
ka fapa chai kwalin anin nei na ti chhia sakitumani mo alo ti zot mai he guyan hring nen hian kanin ngai zon na arei to mai he korpo hi ama min le sakani hi in la hreviawang keti po chu au chial na sa anran min ngai dam ro thilkal sual wang ani e yan hringan ati chuan chingchi in ngai dam min dil photla alo ti tlata wangin a chingchi ve ngal ka hmangai thin che ma se tu na chuan ka hoto che ni in nei na hi ti top ani e anrani chuan ati le ta tho si pi khan lo dangin alo beng chora in nei na hi no pang in khwal ti lem na mai emo iti em ni ipu ngeiin arwa man na ani hi mi pa te chuan thil an ti swal thelom engmi po ni se thukal to chu su the ni lo alo ti tlat mai ateu lo mai hetiang mi hi ka nei ngai lowang anrani na ti po inin me tok chia inei ngei turani alo ti chang bok si Daniel chu alo lang ve ta chi a keiman anrani chu ka nei dualom ti in zungbun chu a pai sak daya chingchi in nupuya tan chuan alo som zui alo chang rang kher mai yan hringan alo rem ti lo Daniel an alo nek I thil tira I seng ani hi gu chung kutlak chiat I du lo chuan lo in rol buai to su ti in anrani chu chua pui atuma pi ber bok khan alo dang le ma se Daniel pa lupin a chu alo lang ve thunga anrani chu mo dana an du thu soin amana million somriat le pariat villa pakhat le yang group share 5% lai me chu pek alo tiam yan hring te ai chuan an ngam huai hrim to puchunga po alom khop mai a fa te in nei na chu alo pompui ve ta a pi ber po angoi dak to in nei lo ringut chu an tum ani ber lo wangin yan hringan awi theinan in nei tak an ni ti chian na certificate te chu an vala chuak zui ngala khoimo he hi chu keiman ka lo pul thatiang ti in Daniel chuan alo lak sak dai an hringa kha chuan anin nei ni tang khan ati du da chan ta kha ni a Daniel ero chuan alo ngai hluthiam hle thung in nei na po pa ngai tak chuan an bua sai le ta thowa Daniel ero azam deuh nge a khor deuh che pin alang mangai berte nei chuan zam po alo ol ve viaw ani ome anupui chu mel tha hi an ti heu khopa lo en tlai var deuh thak te po a ching thin ka ngai lutuk chia ke chu kamutui lo ani te lo ti vel in siam zungin an rani te na chuan an leng pheya pi ber po kha alo om ve le ker to voina hian thil poimo deuh mai soipui tur chewin kalau kalani naktu ka changin keti hi company ya lo tho tir tong cheu ti in alo soipui ve le a an rani po chuan chance pek ve chu poi ati lo thu alo soi ve mai apa po chuan a hnial lem lo engtin nge keti le yan hringa temwal phona kha in ti zel don mechia hi chu atwar tu zo kan ni zel si a mo phurna lak ti rangai ani anin du tak ani phei chuan in nei tir mai la keipo in pasal ka nei to thowa an ranin alo ti ta ka chuan a thaviaw takang chu uncle chuan alo ti nui hua company ya chuan an rani po chu tho ve atum hrim to a anu ero chuan pasal I nei to a fa nei te po in du venga na tho kher chuanga yem ni alo ti thung apoi lo kapi ala no pangalom fanei chu man ho thlak lo ti in Daniel chuan alo chan zunga ho pa in yan hringa te na chuan keti te pa fa chu an valut ngal thora in soifia na an va phut kan fanu hi a fela nula thiang hlemani pasal thatak nei thei turani a in fapa hian ati chhevek ani kan lakai hian ba in nei ania an ti chuan nangni zok hian alom kan fapa za omna chu ti chhevek zok ni zangna domna kan phut lo cheu kha lom hle zok da cheu yan hringanu chuan alo ti ve thung an fapa chu keti nei tir an tum lo hle ti alang chiang ta million nga hi kan peng chenga in fanu hian kan fapa hi alo bum kwal ani ti wantlang hria ta puang ro u an pa chuan alo ti ve bok in vasam lo vi a ka fanu hi ka shal du in ring em ni
puzonga na ti chuan ani nen hian kan in ngai zawng ngai lo hrim hrim I hmel hmuh pawh hi ka pei tawh lo min zar hniah lutuk wang ani kha mawh phurhna lak te chu in lo zawi ve ngam zawk le in mumang ani chu yan hringa chuan alo ti hmiah hmiah bawk min hmangaih thu le an ran ni chu sumwang mai maia nei tur I nih thu min hrilh kha tiin keti in alo chhuah chhal ve le Inga tan ma ka ti tak tak lo che nang pawh kha ka hmang tangkai mai mai che ni kha yan hringa chuan alo ti le char char mai ka thiang hlimna pawh ka hlan zia sin keti in a tih pawh in thui dawt chu sawi lo mai te thi sen pawh a chhuah kha I hmuh vek kha a ho em mai kha tiang thiamna sang tawh lawm virgin again a niang chu keti chuan a hmaiah chuan alo beng pawp yan hringan alo nam let ve bawk a sawi kha alo dik tak tak anih hmel video nen lam chuan alo chhawp chhuak thei ta tlat mai keti pawh a pa bulah chuan a in sawi fiah leh chul tawh a pa pawh a zakin a thin a rim hle buaina siam in tum le chuan in nihna dik tak hi kan puang chhuak vekang yan hringa ten an lo ti ve sing bawk nen pazawngah chuan bank card chuan lo vawmin chhuak tur chuan an hrilh zui an pa fa chuan an thin rim hle a pa chuan bank card chu a fanu hnenah chuan pe in zan inah changde yan va hmula tha takin va dawrang che ti in a hrilh zui a tukah chuan hnathawk turin keti chu va in report a khual chhawn nu chuan lo haiin director tur emaw alo ti a hnu deuhah an rani alo thleng ve le a director kania alo tih ve pawh in khual chhawn nu chuan alo nuih vel mai mai director te chu alo kal daih tawh nang director ni chuan ke chairman kaniang alo ti ham ham manager zanga le keti te chu an thawm hria in an lo kala khual chhawn nu chuan a hai ti a hriat nu chuan ngai dam te a dil zui ngal mulmula bandai ro zak thei lo lutuk mai ti in keti chuan chu nu chu alo beng hrep ringot matse an rani chuan rei tak helaya lo thawk tawh ani na laia tun tum chauh chu ka ngai damang alo ti ta hlawa executive meeting an neina chuan an rani chuan sales director thar ani thu chu a soya angin awangin an zingah chuan keti pawh kha a tel tir ve nge nge director chang chuan alo ngai thei vak lo experience pawh nei lo sumdawn na lam pawh zir lo ingtin nge hetah hian I lo thaw ve ngot thei te alo ti vel Zhejiang University a master degree double ngatin ka nei aw an rani chuan alo ti si pazawngah chuan chutianga I kal lai awm ka va hrelo ve degree te hi I lo le job te hi ani mai lo maw alo ti ve le a kan awm dan le kan thil tih dan hi midang te ti ve turah kan ngai mai thin ania ti in a document pawimawh te chu alo en tir tang ata ti chung pawh chuan experience nei lo an la ti le chal tho mahse an rani chuan ka pa bula sei lian ka ni a company chungchang hi engine ai hin ka hre yang record tha tak nei hot si lovin in lo in la raja ve hle mai Watan International Building sak zawh lo te kha uncle nang pawh hi I project ah hian in sorbing angai taw nia ani lo chuan nakin loka buaina kan la tok thei ini na pawh hi I cham thei reng ania an rani chuan alo ti ta chat chat mai an hoi kwal hruk hruk tawh mai a an zuam ang ngot chhuah lo ni si lo mahse changa chuan keti chu lo be sei ru le in pazawngah chu alo tlun hle alo ni a chairman a awm tir dan tur ngot mai chu zawnpui ve awm tak chuan alo lang a pa ti lowa chuan changa chu share nei tam ber ani ve tlat mai a an in zawm thut chuan hlo awm tham chu an ni ve dawn tlat an rani chuan deinia chu callin zina number a dila changa le uncle te in lei chin dan hi min lo chhui chan sak te ti in awangin yan hringa pawh in an rani chu lo callin zanria ei chhuah puya chuan alo sawm ve ngot beka ka hman lo baka mi nupui ka ni tawh alo ti tlat mai kan in kar chin fel lo le in hriat thiam lo na hi ti fel ka duh mai ania chance min pe sham ro alo ti pawh in chutiang suinan hun ka nei lo alo ti zela ani chuan sumdawn na lam ani mai Watan International Contract chungchang kha ania
thaw ho zel dan tur hi kan ngei tua ngai ani chu erawh chu an rani pawh chuan alo rem ti ve a a bial pahlui nen na in hmuan tum chung chang chu Daniel a hnenah chuan a hrilh ve nghe sumnawn a lam pawh chu sawipui ta lem lo chuan eitur lampang te chu Yan Hrenga chuan alo sawi hmasa te a special taka itan leo lewa ka siam tir vek an nih hi alo ti vel kan incorporate tawh te reng nen seafood allergy ka nei tih pawh i lo la hren a nge an rani chuan alo ti si an ri kual vel ta ringaw ta Daniel a chung chang te chu sawi kai le in mi paler tak a nih thu te atana hlo awm ni a a rin thu te chu alo sawi ve duah mai chu lam chu ka buai na tur ania lo buai ve chu an rani na ti pawh in min la hmangai tih ka hria lawm lo let le mai rawh ti in a kut te chu lo vawn sak a tum thul Yan Hreng ka hmangai tawh lo che ka rilru tin a mala lawm thu hrilh che ka duh tawh zawk ani Daniel te ang pasala ka nei thei pha awang hian an rani chuan alo ti hmiah ani chu chutianga min hnawl taka chuan hlim taka inawm zel thei nan no hi dawm du ni la ti in alo sawm le zu ka in thei lo kar ka khal le dawn enga ti nge an ran min ngai dam thei meh lo ke ti kha min bum ka ti chu Yan Hrenga chuan thin rimin sual lui chu atum ta thut mai a an ranin a du lo awangin a beng hrep hle ngal mahse a khawih hma in Daniel ate thian dun an lo thleng hlova Yan Hrenga chu an khawih hrep in puan na video te chu siam tirin zuah chuan damdawi a tel ani tih te chu a sawi ta veka an rani te erawh chu in hruai haw in fim khur tawh tur chuan an in hrilh nasa mai chutianga zina an pa tana a in huam thuk lutuk mai chuan an rani ngei te chu a ti tha lo hial zawk a an pa chu a lo ngai zawng rureng ani te a ring deuh mahse chutiang chuan i ho si lo thian tha tak an ni awangin a thian tan engkim tih a huam zawk ani chuta zina bawk chuan Mr. Changa leh ke ti te chu hotel a an awm dun ngei tih hmuh chhuah ani thu chu a sawi le a mahni fanu te midang tlawn nana a hral duh ta mai chu rap thlak an ti hle an personal account ala chuan quarter tenin poisa an thun teuh zela a vaiin millions a hnih chuang lai ani tawh manchhuah leh bonasa siam chhuah angin account book ah chuan an ziak fel zel bawk si engthil tha lo pawh ti se an mahni chu hrilh hna zel turin Daniel chuan an rani chu a cha a chuti laiin pahuanga chu chhiah pe kawl ru anga pawh niin police station lamah hruai ani thu an hre zui pi ber kha an inah chuan lo kal vatin an rani chuan thu bel chian dawl lo ani a chu wang chuan he thil hi chu kan ching fel thuai ang alo ti a company tan chhiat na a thleng thei tho ani ipa awm lo chuan nang hian a ai aw thei lawang alo ti hmak kapura hmanna kha hre rengila an rani na ti pawh in ipa puya ala dam ve renga ani hian chairman awm lo chhung chu ani na alo luah tur ani a pi chuan alo ti le kapa hi chairman ni na atanga in hnuk dawk tura in te ni chuan nang ni le ke ni chhung hian in zum na kan nei tawh lawang tin post chu lo ruak pawh ni se kan in chu nge ngai ani an rani chuan alo ti ta hmak mai a a pi chuan vuak alo tum an lo dang Daniel a lo lut ve bawk ke ni company chuan han company hi thawhpui zel kan duh a an tlu chhe mai lawang chu baka Mr. Wang a pawh bel chhuah ani tawh a company lama thil chin fel tur ani awangin a tlang ngal ani alo ti hlova uncle erawh chuan a that hlo chu ani chuan kanu haw tawh mai la alo ti zung an rani te nufa pawh chuan hlim hle tu ti hriat lo report ani awangin case pui tlingah chuan ngai lem lovin tih fel pawh alo har sa lem lo hlo alo ni changa leh zonga te pawh chu an hlau thawng ve tanta a nangma lawm contract sign tu chu ti in changa chuan hmuh pu atum hle ti a lang ta chutia te min ti mai le kha sign vat ro ka tel lo chuan helai hmun atang hian no chhuah in ngal dawn ti in puzanga chuan a chui hrepa share transfer file ah khan a sign lui tir bawk
chu ve le inchung atang chuan anam thla zui ta dai mai ama a chuang thla ang chuan a sawi mai dawn ani han group te chuan buaina an tok ti a hriat ve le hian hringa pawh chu a lo lang ve hlawla puitum awm tak chuan a lo insawi mahse an rani chuan a lo duh ho lo a pa chu a ngaihtuah em awangin a va zawng nghal a rin ang ngein uncle chuan a pa chu chemte in a hruka a lo tin reng tawh local hnaila ka chhuah ang tiin an rani chu a lo kova amah chu lo tin ve vatin a pa zawk chu a chhuah thung pahuang a tih ngaina hre lo chuan tha takin sawi ho ang u chairman nih na hi i duh anih puin ka pe mai ang che a lo ti tawp share te chu ka nei teuh tawh mai chutianga in biak fel chu ka ngai lo khalfaila khan chairman atanga i ban na lekha le share transfer agreement letter a awm a sign ngal ro pazawng a chuan a lo ti leh takah chuan a sign ta ringuta mahse sila chhut hmain Daniel a lo thleng tun din hmuna han group stock price a tla nasa hle a hlutna in nei tam tawh lo tih hriat ka ring a man pa ngaiin ka lo lei sak ang che a lo ti mahse puzawng a chuan enga ma chuan a lo ngai duh lo pahuang a chu building atanga chuang thla tur chuan a la ti zui i zuan thlak lo chuan an rani hi ka thatang kanam thla ngal bawk ang a ti awang chuan a pa pawh chuan hre deuh chuan zuan thlak mai chu a tum a Daniel chuan rang devin pazawng a chuan am sawn ani chuan chemte in a lo vit police te an lo thleng ta a Daniel chu a lo vit na vak lo hlo police station ah chuan pazawng a pawh a thil tih sual ah chuan a inpuang ta veka gu chhungkua te pawh an in rawlh ve thu a sawi awangin an ni pawh chu hrem an ni ve ta ni keti erawh victim ve tho ani awangin pawisa peka rampawna awm bo tir daih mai chu tha in an hria a Wazan International Project chu gu chhungkua hnianah chuan pek tawp lo chu an rani chuan a duh tawh ani a chan pawh an mual pho pui tawh a an hlawh thlin pui dawn lo tih a lang chiang Zizi chuan Daniel chu a la ring zo tak tak lova an rani pawh chuan a sawi ang chu a hnih em tih finfia tuma a rukin a zui car accident an tawh phah a an a ber chu Daniel ani in ngaihtuah awm tak chu a ni lem lo an rani pawh chuan Daniel chu a ngaihtuah hle a mahse ani chuan a lo hre thiam hle min duh a min rin ve hun tur hi ka lo nghak zelang a la ti thei zel a an rani pawh chuan Daniel chuan a hmangaih tak tak tih chu hre thiam ve ta in ngah tir reng chu a tum ta bik lova honeymoon hmang turin an inbuat saih chho ta ni ole khati zawng kha tun tum drama chu a lo ni leh ta a drama thar ah kan in hmu leh theuh dawn nia